bay ule Chanahring karon kang dona chana hi ti hian ka khea ka sil fai vek to hei ka lo chum photang tui hi tlem asil na tui kan tiang vel lek kha kan lei dona ni hei ka lo chumang hian voi khata phita ka ofa hi kan lo ngak dayang cooker po lo dai to ti hian cooker dai vele kan hong hal don ani arong te kho aduk man lowa a hring nal em ema hei hi ka lo kang ngalang thirbel ka chuanga tel hi tam lutuk ka lei don lawa ka chana kan tur kha tam vak lawa tel hi chumani du zat zat kha kan lei mei don ani tel po lo save dek to heta hian puron war hi ka tel don ani zungli zunga bor vel kha ka tela puron war hi kan kang min ve anga gesi ka da si ma ka chana chum kha ka thak don ani chi ka thaka hetia cooker han chum hianin chum chung rei lo mai ba ka min tha atui em em ani kan re ngai lo min sa ni to a tel aron chove deuh khen khan kan kang don ani kan chum khanin tui kha kan lei tlema khawang khanin tui po kha a om mang lowa gesi ti hianin a media ma ka da char chara ti hian hei a chum na tui po kha lo kang ve to a ti hianin minute ni bor vel ka kanga hei hi ka lo du to kanga gas ka off ka lo swak chhuak kang anem veka ama hi eite hi nuam lu tuka thain ti zong te ni chon in lo siam ve don ania ka chinen min lo thlir saka wangin kalome